Awle thlirtute chibai leh vek ule. Vawiin hi November ni 26 a ni a, tichuan Chhingchhip Mualpui VC Cup final an khel dawn a, Tlungvel Club United leh Khiangte Auto Spare Parts Chhingchhip Mualpui ten Final an khel dawn a, tunah hian zing lam dar 11 a ri fel a, hun serh an hmang phawt ang a, hemi zawhah hian an khel tan nghal dawn a ni. Entu pawh hi an thahnem dawn khawp a, Saint Peter's Higher Secondary School zirlai te leh an zirtirtu te, Government te Singchhipa sikul awm ang zawng awm thei awm zawng zawng hi sawm an ni a, chung ho chu an rawn kal a, saw lamah sawnin an lang chiang vak rih lo a ni. Tichuanin camera pangngai hian kan cover dawn bawk a, an inkhel hi fiah kek kawkin hnaih hmel tawkin in lo thlir theih nan a vai chuan kan cover thei dawn lo va, chhan chu a rei dawn lutuk a tihian a rai eh ih eng emaw pawimawh leh an inkhel lai vel kha minute 30 vel chhung tal chu cover kan tum ve dawn a ni. A inring tawh viau e. Hun serh hman lai vela secretary report lai vela khiangte auto spare parts lam chhingchhip mualpui in buatsaih lai hi tlem han lan tir ve phawt ila hei an inring tawh khawp mai a hlawm a na. Helai hianin tun VC Cup chhunga top scorer dinhmun hauh phat mai tura beisei ber Lawmkima Wilbur-a Goal ruk a nei tawh a ni hi, goal a la khung hnem ber a, chuan Aizawl atanga an chah chhuah MP MPL player a tling zo chiah lo Ramdin Thara a ni hi Aizawl atang aw Barcelona ah khan khel a tum a mahse a hri tlan avangin a kal leh thei lo va. Tihianin Chhingchhip VC Cup ah final a rawn khel zawk dawn ta a, chuan hmanni khanin an manager kan kawm a hei coach a awm a, nakinah ani hi chu kan la dah thang a, helai hianin eh HNZ Memorial manager ah coach kan ti zawk ang chu manager kam coach Pu Vanneia a awm a, ani hi semi final ah khanin Vanduai thlak takin hei a var lam tuna finalist te hian Khiangte lampang hian penalty ah an hneh hlauh mai a, enge duhsakna tawngkam tawi te? Duhsak lutuk e a, kan veng hian tiang cup lian tham hi kan chawi lohna hi rei tawh khawp a, a veng bil ang deuh pawn hei Zoa te ho nen hian kan tleirawl chhuak ve thar te mama hminga kan khelh rum hian. Veng hnunah sawn kan champion tawh khami hnuah khan hetiang lian tham kan chawi leh ta miah lo a veng bil ang chu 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 vawiin pawh ka phurna chhan em em pakhat a ni mai a kan chak ve leh ngei theih nan duhsakna ka dan mawlh mawlh a ni awle awle a lawmawm kum tam tak hnuah ti hian final an lut a chuan u Zoa hi a sawi ang khan kan veng chhunga infiam mi ah chuan min peih rei pui peih ber mai a ni a Mizoram aiawh thleng pawha phaia Zu inkhel pha ngawt a nia, a inkhel phei hmuh nawm em em a, a free kick ringawt pawh i keeper tan chuan mang chhia maw tih mai tur a ni ve a ni. Chutiang khawp chuan ball te pawh i la thiam a, amaherawh chu kum 40 han over chin takah chuan enge sawi dui neih i la inkhel thei viau mai a. Nia hei Pathian in hriselna min pe a, kan nuam tih zawng te nia chawlhsan hi a har khawp mai a. Khel tawh miah lo ang han tih pawhin a dawn an thlen hi chuanin han ti ve lei awl khawp mai a. Mahni nuam tih zawng te lo nia kan lo ti ber te lo ni thin a. Tin mahni taksa hrisel nan hian a that em avang hian kum tam lam pawh ni la tih hram hram hi taksa tan a lo that avang hianin tih zel pawh la thain ka hria. Hei chhung chu a tournament pui pui ni lem lo pawn a khelh zel te pawh kan la tum ang chu. Awle chak ngei turin duhsakna kan hlan cheu aw. Awle Khiangte coach. Pu duh laia ani hi zawhna tawi te ka han zawt veng a, hei nichina Pu Vanneia HNZ coach ina a sawi ang khan kan khua chhingchhip Mualpui bik hianin final kan thlen lohna rei tawh khawp mai a tournament lianah hian tunah nangni team in in han lut ta rup mai nia kan lawmpui khawp mai chauh a, engtiang takin nge in inkaihhruai in inbuatsaih dan hi han sawi dawn teh. Nia a lawmawm e. Nia hei. Kan team hi tournament awm dawn tih kan hriat atang khan aw chumi hma chuan kan GSA lampang hruaitute hian hemi pual hian league te an buat se veng chhungah chumi in zawh hnu chuanin a club hemi VC cup a mi tur bik ang khan club kan kal hrang ta a khami chinah kha chuanin kan theih ang tawkin a zawng zawng hi chu inpek a har ve a eng nge niang. Hnathawh nei te an lo nia player ih mi hnuai inhlawh te lo ni khalai karah khan a theih ang angin zingah leh tlaiah hian practice leh training hun kan nei thin a saw kan captain kan senior Pu Zothanpuia ho hianin ah fitness training te kan nei thin chutiang chuan kan inbuatsaih dan chu ni deuh e. Aw aw a nih leh tuna in tumpui tur Tlungvel United hi nikum lamah khan final champion lai an ni hial em? Nikumah khanin Final ah khanin chhuan thar kha an hneh lo an van duai hlauh mai a, champion tur an inkai kha an nia, eng vel chu ni. A nih chu finalist tho an nia, kumin ah in han tum leh dawn nia, enge an mahni hi i hmuh dan in hneh theih i inring em? Ah zep thu awm lo a ni lakah chuan tlung vel te chu keini ai regular zawk an nei inkhel ah pawh keini ai tlem in an advance thin a, an record ah leh hnu hma pawh a chiang a. Amaherawh chu an player te pawh kan hriat chian dai lo a, chi hrang hrang player tha pui pui Zomuanpuia tih te hetiang Jacob-a tih vel te pawh an awm a, MPL lamah pawh sul hnu lo nei tawh. Chutih rual erawh chuan ni e final lut theuh theuh kan ni a, keini player hi kan la naupang deuh hlek na chung hian beisei awm tak tak te kan ni a, a huphurh an tih zawng chuan ka huphurh lem lo a, tin kan sawi belh deuh ang a, semi final ah khan kan van nei khawp mai a. Kan sawi chu players, coaching staff te chuan Pathianin min kaihruai, kan thawh rim rah Pathianin mal min sawm a ni, chu zawng chu ni kan tia. Pathianin mal min sawm tawh a, Pathianin min awmpui tawh niin ka hria kan ti mai. Min kalsan thut hi ka ring lem lo. Awle, anih chuan chak tum ve ve in nia, engpawh ni se chak ngei turin duhsakna kan hlan cheu aw. Secretary report pek laiin hian tihian Tlungvel lampang hi kan la kual ve leng a. Umm an ni hi finalist ni kumah pawh final lo lut tawh tho te an ni a pui dawn khawp mai tun tum chuan helai hianin an manager pu hneh zauh a a awm a pu hneh zauh a hran pahin coach hi a awm em awm awm tho maw pu hneh zauh hi chu hmanni ah kan kawm tawh a tun hi chu coach hun bik atan kan tia Khawngaihin an coach hi tunge hming le? Vanlalsawma Pu Sawm Pu Sawma hei nikum lamah te pawh tlung vel hi final in lo khel tawh a chhuan thar nen khan a van duai zawk a in tang hlauh mai a tun tumah hianin a lut zawk champion zawk dinhmun in hauh theih i ring em beisei em aw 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 A nih chuan in tumpui tur te khiang te auto spare parts lam hi an vawi khat final luhna a ni a, enge in huphur em in thlir dan? Kan huphur lo a, amaherawh chu team tha tak an ni tih chu kan hria a, fimkhur takin kan khel anga hnehna kan chan kan ring. Aw ale duhsakna kan hlan cheu aw chak ngei champion ngei turin ale kan lawm e. Hei Lalhmingsanga tlungvel player pawimawh tak mai hi tun tum VC Cup ah hianin top scorer dinhmun hauh pha ve thei a ni a, Lawmkima ni china kan han lantir tak Wilbur a kha goal ruk a nei a ni a, final ah hianin engtiang takin nge rawn chet a tum top scorer te hi ni a inbeisei reng em han sawi ve reng reng teh se. Theihtawp kan chuang mimal mimal chawimawina ai kha chuanin champion kha kan duh thusam a ni a theihtawp kan rawn chuang. A tawngkam chu a Messi a deuh ruih mai a mimal chawimawina aia champion trophy hawn kha a duh zawk a a ngaihlu zawk a ni. Tichuan i inkhel hmuh reng reng hianin hmuhnawm kan tia senior player i che vel pawh hi a pui a ni. Tun hma lamah eng emaw mimal ang te pawhin emaw pawl tuna in club ang te pawh hian maw champion ang te pawh in lo nei tawh thin em mimal chawimawina te i dawng ve tawh em? Dawng lo, mimal chawimawina lampang hi ka dawng ngai lo. Aw, chuan in club hi eng nge hnu hma in neih tawh? In lo champion ve tawh em? Aw, champion tawh e, kan zone zone vel pawh hi kan champion ngun tawh a. Aw. Eh eh awle engpawh ni se champion ngei turin duhsakna kan hlan cheu aw eh mipui lampang pawh hei tlungvel lampang tawiawm tu players te bakah an mahni tawiawm tu te an rawn tleh phei deuh huk a nih hmel a chuan hetah hianin sikul naupang lampang atang te pawn hei an rawn en ve hlawm a eh midang pawh. Midang hi an la rawn thlen belh dawn em? In beisei em? Aw, an beisei ni midang hi an la rawn thlen belh an beisei turah ngai ila tihian an rawn la thlen belh zel ang hei helai hianin eh thenkhat an lo thleng chho tawh a hun serh hi chu. a khawi hmunah pawh hianin a tlai tawk te hi awm ve loh theih loh a chi hi chi hrang hrang a awm a anṭam chi mai chi a awm a tlai chi te pawh hi awm ve thei a ni chuvangin aw he lamah hianin painter aw artist lemziak thiam pek a tiraw e hriat a zawk hriat a zawk hual tu khua te pawh an rawn en a pui khawp mai. Kan phui sei viau dawn a hei primary sikul atang te pawhin tihian an rawn tawiawm thei bawk a an madam te an miss an zirtirtu an sar te ho te nen tihian an rawn thawk chhuak rup mai ni siruk lahin zaithiam te umm a thiam zai thin te nen lamin hian an rawn thawk chhuak a chuan helai mi ho hi tute nge in tan dawn kan veng chu tute eng team nge e hre lo nih chu a tan tur la hre lo a eng rawng nge e kawr eng rawng nge an hak ang e a var a nih chu aw a var a var kha a ni maw chhan chhuah nang eng nge i tan ve dawn Thiangte maw Thiangte lampang an tan dawn a hei lirthei pawh parking a tawt tan dawn riau mai a an rawn thlen belh zel bawk a pavilion lamah pawh sawn an thahnem viau a ni le nula dingpui final hawnna hla rawn sa dawn e. Mawia Manager MRB Chingchhip a ni a. Kum rei tak ding tur a ngai lo ila. Tichuan kha khualian hian thu a sawi zawhah khan aw players min lo hriatna te aw intibeihna kha hun ka rawn hmang a. Tumah lo kawng lo tur kha ka inhriat tir nih chu aw tichuan le kan in a peih tawh nih chuan tunah chuan kan khuallian Si Pu Single Rimawia Manager RB Thingthi eu sawm ang. Hmasain vawiina heti lai hmun a lo kal zawng zawng te VC Cup Running Trophy 2024 final hmang tura hetlai lo kal hmun zawng zawng te Mizoram Rural Bank hmingin chibai ka buk cheu a. Vawiinah hianin keini chu nia i sport tournament lampang kan sawi hmain bank lampang kan nia. I bank lampang chanchin tlem te han ziah ziah tel lawk ka duh a. I account in nei vek tawhin ka ring a, bank account SBI emaw emaw bank hrang hrangah MRB ah kher lo pawh i insurance in neih ngei ka ring a, a la nei lo pawh in awm mai thei a ni. Insurance chungchang hi tlem te rawn sawi tel lawk ka duh a, i insurance PM insurance an tia insurance chi hnih hi Prime Minister ah insurance i PMJJBY leh PMSBY an tia. PMJJBY hi mi kum 18 atanga kum 53 chinin an ti thei a, chu chu death insurance a ni a, thih hrim hrima chhungten nuai hnih an lo lak theihna a ni. Chu chu kum khatah cheng 346 a ni a, vawi khat kum khatah vawi khat a inkat thin ni bank account atang khan. Chu chu Kuhva mi tan te phei chuan kuhva phek sawm man pawh tling lo a ni. I khang kha a la ti ve lo te khan lo ti vek turin kan duh cheu a. Tin, pakhat leh ah chuanin accidental insurance a awm leh a, kum khatah cheng 20 man a ni a. Chu chu kum tin May atanga June thla velah hian account atangin lo incut thin a. Chu chu mi kum 18 atanga kum 70 inkar ina an a scheme hi an lei theih a ni a. Awmzia chuan accident in mi kha lo thi ta sela a chhungten nuai hnih an claim sak thei a ni. Amaherawh chu hetah hetah bikah hi chuanin an thih khanin Postmortem kher a ngai a ni. Chu chu la ti lo kan awm chuan vawiinah school naupang te pawh ka hmu a, e thalai infiam mi an rawn pung khawm a, khang kha kan la ti lo a nih chuan lo ti ve hram rawh u. Keini chuanin kan mi an thih hianin Banker ho rilru ah chuanin insurance a ti ngem aw hi kan lo ti thin a ni. Thih pangai natural death ah khan ah pawh khan nuai hnih kha a claim thei a, mi an thih khan insurance a ti ngem aw hi kan ti thin a ni. I chumi a chhan chu insurance an lo tih kha chuan nuai hnih kha an chhungten an claim sak thei a ni. Aw i thalai rawn fuan khawm a inkhel tur te i Running trophy a ni a, nakumah pawh rawn khel leh turin kan inbeisei a, final te pawh in rawn thleng leh ngeiin kan ring a. Hei tunlaiah hian Mizo thalai te football lampangah te an thleng sang tawh em em mai a, hmanzan pawh khanin India leh Malaysia inkhel kan en a, Mizo tlangval pali laiin lut a ni. Chumi awmzia chu kan sawi duhna chhan chu Mizo te hian Mizo thalai te in theihna kan nei a ni. I India team ah pawh an chhuak thei a ni. ISL team ah phei chuan Mizo an tam mai tunah hian kei aiin inhre chiang zawkin ka ring a, mi 30 chuang nuaih kum khatah nuaih za chuang te an hlawh hlawm a ni. Chumi tur chuan engtin nge enge tul kan tih erawh chuanin Taimakna a ngai a, insum theihna a ngai a, chuanin chu lo leh chuanin i vision neih that a ngai a ni. Local tournament ah hian kan khelh reng chuan hma kan sawn thei lo vang. Local tournament hi tha a ni. Local tournament atangin District ah, District level atangin National ah, a State ah, State atangin National ah tikhan hmasawn zel tur kan ni. Hmasawn zel kan tum tur a ni. Chu chu ka ka fuih duh em em cheu a. Local tournament ah, District tournament ah mai duh tawk lo ang u. Heta tang hian chhuah tum ang u. Hmasawn tur chuan kalsan kan nei ngai, local tournament kan kalsan hleih theih loh chuanin kan kalsan hleih theih loh heta hetlaia hemi level hemi stage a kan khelh reng chuan hma kan sawn vak lo tihna a ni. Chuvang chuanin thalai ka thalai pui duh tak te hetlai infiam mi lo kal te leh eh nau a nau zawk te pawh I hmun dangah Khel thei turin kan thalai, kan Mizo tlangval chhuanawm tak tak te state dangah te, ram dangah te an khel mek a, tunah hian khatiang tur khan i rilru, kan rilru leh kan ngaihtuahna te Cheng turin kan infuih duh a ni e. Tung chu ka sawi theih tawk ni sela ka lawm e. Aw, player te kha lo kal sawn lo ila, aw, kan khual lian ber hriatna leh chawina ka rawn deng a, tin hemi zawh hian lawm thusawiina kan finals atangin kan nei leh dawn a, amaherawhchu chu khami kha chuanin players te kha kan thutna kan phun tung tawh dawn nia. Dina Opia Rinzuala Chhana Faka Oramoya Wilbara Nununa PC Kimpiro Tur awm dawn a, tui committee, VC tui committee leh YMA branch committee te helai hian a inphek nuai dawn a ni. Kha kha kan sawi nasa a ni. Step awm e. Tunah chuan Match commissioner hoin tihian briefing inkhelh hma an han nei zuk dawn a hei ID card nen ID card neih loh chuan Aadhar card nen thlap a ngai a ni. Inkhel an tan tep a mipui lampang pawh hei an rawn thlen belh hnem ta viau mai a police outpost atang chhingchhip ah hian police outpost pakhat a awm ve a chuta tang chuan vawiinah hian rik rum thil a eng emaw mamawh in mamawh palh thut te awm thei a ni chuvang chuanin kan police lampang te pawh kan sawmna angin hei tihianin an rawn kal thei a. An ti lo khawp mai vawiin chu kan him viau turah kan ngai a ni. Hi tun tum kan trophy tur nge champion trophy hi mawi khawp mai hei helai hianin best goalkeeper a ni a hei hi dawt chian mi hi top score in a dawn tur a ni dawn a chuan hei hi sawi ang khan a lian ber hi champion trophy a ni a hetah hian best player umm village council cup VC cup 2024 mualpui chhingchhip a inti kuau mai a ni tun nge dawng ang heng hi kan lo thlir dawn a ni. Awle tunah hianin ka bula ding hi Pu Thana a ni a, ih vawiin ni inkhel turah hianin ih tunge i ṭan zawk a, tum te nge a tir aṭanga ah an skills ah pawh lo ṭha zawk ni a i hriat. Ahh keimah thlir danah hi chuan kan khua hei VC Cup a ni a, nikum lamah pawh kan ti tawh a, running trophy a ni a tichuan vawiin ni ah nikumah chuan chhuan thar leh tuna ahh. Tlungvel lampang te hi finalist an ni a tichuan chhuan thar kha an champion a tunah hi chuan ah khiangte hi tan lo thei kan ni lova a chhan chu kan khua team an ni a VC ih he trophy hi hmun dangah kal leng tih kan hlau a chuvang chuan theih pa tawpin kan tan dawn a ni khiangte lampang hi maw aw referee linesman tur ka nia kei pawh chumi pawh thulh thakin khiangte ah. Feelings ka pe dawn a ni. Ni dangah chuan kan pe thei lo a. Aw chuvang chuan Khiangte kha kan tan ngei ngei dawn a ni. Tawp mai la. Awle inkawmna hun tha tak min pe kan lawm e. Umm kei pawh ka lawm e. Ka mi hi pu a hung a nia. E vawiin inkhel turah hianin tu zawk ngei chan khawngaih min hrilh thei ang. A var lampang hi kan tan loh chuan. Aw mahni khua te chu tawh. Mahni khua te chu. Chuan a mimal a han tan deuh bik te han duhsak deuh bik te nei ang. Aaa nei hran em a ka tan deuh vek a ni mai. Vai maw. Kan lawm e. Ka bula mi hi pawh hmangaih a ni a, vawiin inkhel turah khan tute team zawk nge i chan tih kha khawngaih min hrilh ve. Hei kan veng team thiante auto spare parts lampang hi ni ka tan. Kan lawm e. Awle, ka bula mi hi Tetei ni a sang tha mai. Vawiin inkhel turah hianin tute team nge i chan zawk khawngaih min hrilh. U BM a team te aw. A mi mala han chan deuh bik te hi i nei em? Nei lem lo e. Awle, kan lawm e. Aw tikhan umm zaithiam nen tikhan thlan la dun e. Zaithiam hian mi a kawm nghal ang zawhna zawt nghal dawn. Vawiin inkhel turah hianin i a mal malin min chhang mai ula tute team nge in chan zawk khawngaih min hrilh thei ang. Hei chu tlung vel kan nia. E tlung vel an pawng maw e in chan ngei chu ngai sia ni chu tawrh a chak ngei turin duhsakna kan hlan che aw. Ni hi Pu Tetea a ni a, Match Commissioner hi ni lal vet vet khawp mai. Tun tumah hian hei final an thleng chho ta a. A hma sa lampang semi final ang te pawh kha boruak a hot viau mai a enge inkhel hi tun final bik ah hianin i thlir dan players leh technical area velah te buaina a awm em? Awm lo e, a match a hrim hrim pawh hi final hi chu boruak a dang tawh a, ah chak leh chak loh zeuh kha trophy chawi leh chawi loh kha an tawh vang hian an fimkhur tawn rih khawp mai first half bik ah chuan second half ah hian a hmuhnawm leh zul tur a ka ngai first half bik kha chu in veng tawn ve ve deuh in an la khel a second half ah hian ih ah first half rak chuan a rawn pui tawh viau ang ka rin dan in aw aw ani leh hei match commissioner i nihna angin tun tum VC Cup chhungah hian players thuawih lo fal deuh han hrem ngai ang chi te khan awm tawh em? Awm lo ve. Kan discipline a tha tlang khawp mai a, inkhel hma piang hian inkhel tan hma hian briefing kan nei a, ih dan leh dun te kan han sawi a, ah tiangah chuan player te an ngaithla tha thin a, an concentrate em em a, an sincere em em a player te, field chungah pawh han che mawi lo tak hi an la awm miah lo tunah chuan. Aw awle ani leh kan lawm e aw. Awle awle. An ni hi thla ka la dawn emaw an tia video zawk ka lo la reng sia aw. I en maw van lawm. Velah hian fair match hi neih tan tum a ni a, chumi ah nih vang chuan hun a la awm deuh bawk avangin hei Cho leh Cho tui committee leh Branch committee te hian final khuhhawnna ti perform-in exhibition match a rawn nei zual dawn a ni. Minute sawm minute sawm heng Cho miah miah bawk a khaw nge inthlir teh ang. Se keini panga kan ni anga tawk an ti a, chutiang khawp chuanin Cho a ni a. Cho leh Cho chu khawi nge marawh chu an chumi zawhah chuan final match pawh neih thei tura in ngai dawn nia final match hi dar khatah hian tan tum a ni. Tikhan final match chu an tan dawn ta tak tak e lehlam lehlamin tawngtaina hun te an hmang a nih hmel a referee te referee te pawh a inring viau tawh a ni umm a dum lampang hi tlung vel an ni dawn a a var lampang hi thiangte auto spare parts chhingchhip mualpui te an ni dawn a ni. Awle match an tan ta chiah e tikhan a var lampang hi Khiangte auto spare parts chhingchhip mualpui te an ni a a dum lam hi Club United tlungvel te an ni a minute 45 45 final match hi an khel phawt dawn a inhneh tawk an awm chuan minute 15 15 pek belh tur a ni a, chumi chuan la inhneh tawk cheuh a nih chuan penalty hmangin chak zawk an zawng tawh dawn a ni. Khiangte lamin penalty an pet dawn a, an goal hmasa an khung thei dawn em? Penalty pet tur number jersey number 22 Lawmkima penalty pet turin a rawn pen chhuak a. Goal ah a chantir chuan tihian goal khatin hma an hruai thei dawn tihna a ni. Awle, Lawmkima'n penalty pet dawn e. Oh, keeper in a save e. A van pui em. Oh, thung vel lamin an nawr phei leh nghal a. Field chhunga ui lut ta a neitu kan awm a nih chuan khawngaihin lo tung teh u inkhel a ti buai tlat mai. Tunah hian half time a nih vangin thirtu lampang te pawh a inthlah dul deuh hlek a an thut hmun te an han kian san leh rih a hei nau nawi te nen tihian kan chhang chhe khawp mai final nge nge hi chu kan theipui thu tak tak a lo thu te pawh an awm a thenkhat chhang chhe tak tak te pawh kan awm bawk a tichuan hei camera in an inkhel hi fiah deuh hlek a hnai ve hnai pangai ve deuh hlek a lan tir kha an tum avangin camera pangaiin kan la bawk a hei u nia te nen lam kan Vawi chu nuam khawp mai maw? Aw ani hi nuam lo ti fal deuh bik te pawh i awm ngai ania eng emaw ni khua reng reng ah hian tlan lut ve rih lo phawt ang aw saw saw lamah te pawh sawn an phusa an phusa sup sup mai a ni thlir tu lampang te. Second half an tan leh chiah a tihian inkhel hi an la inhneh tawk a, goal a la lut lo ve ve a ni. Pu Zothanpuia hi players tuna inkhel mek te zingah hian senior ber ang tih theih tur tih ngam a ni. Kum sawmli ral kai tawh a ni a, vawiin thlengin thalai te infiamna lamah a la tuipui a, final hial a la inpet tling thei a ni. A fakawm khawp mai. Referee please. Player substitution Club United Thungvel Venghmun Jersey number 11 Sangmura out. Jersey number 8 Joel Lalmuanpuia in. Zothanpuia out. Jersey number 21 Ramdinthara in. Lakuna tihian Club United Thungvel Veng hun hian Khiangte Auto Spare Parts Mualpui lakah hian 1-0 in hma an hruai a ni. Joel-a hian tihian goal khat a khung a, 1-0 in hma an hruai ta e. Tihian game a hmuhnawm chho tan chiah ang. Number 8, PC Rinkima, out. Jersey number 16, James Lalthansanga, in. Tikhan tlungvel lampang hian goal hnihin hma an hruai ta a, a inhneh tawk viau na khiangte lampang an che sual hlek a, he goal post ah deuh leh khawp mai. Khiangte lam hian an si phurh sut an tum a, amaherawh chu an tlang mai thei bik lo tlat mai a ni. Additional time hun pek belh minute li. Hun pek belh minute li chhung hian Khiangte lam hian eng thil ropui leh mak nge an rawn thlen tir dawn le? An si phurh si thum hian sut lo a nih chuan Champion no mawi hi Tlungvel ina an hawnpui tur a ni dawn a. Zothan Tluanga jersey number 10 hmangin free kick an pet lut a. Referee please. Player substitution Club United Thungvel Venghmun Jersey number 69 Lalhmingsanga out Jersey number 9 Vanlallawma in Jersey number 4 Vansangzela out Jersey number 16 Zodinsanga in Jersey number 6 Lalremruata out Jersey number 17 Reuben Lalduhsanga in. Tumvel lamin free kick an pet dawn e. Joela jersey number 8 aw goal a try a over tlat mai. Aw tikhan hun a tawp a, Club United Tlungvelin Khiangte Auto Spare Parts Chingchhip Mualpui te chu final ah 3-0 a hnehin Club United Tlungvel te tun chung VC Cup Chingchhip Kum 24 chu champion an ni ta a ni. Kan lawmpui khawp mai. Tlungvel champion team te inkhel an zo chiah a ti hian. Awle mipui te kha a tawp thleng a min tawh awm turin ka rawn sawm chauh a, hei lawmman te an sem dawn a. Heng kan lawmman semna hunah te hian An tha hlawm khawp mai. Khulaia mipui lo kal te sawm te tawp thleng a lawmtu turin kan sawm chauh a ni. Kha haw lo a hai. Hei number 8 hi second half a rawn lut a game a rawn thlak danglam chiang khawp mai a rawn khung hmasa ber mai bawk si a an phu khawp mai nikumah final an lut tawh a chuan thar bak tawng nen vanduai zawk an tang hlauh a tun tum chu trophy nen an haw tawh dawn a ni. Semi finalist atang hian lawmman a awm tawh hrim hrim a, finalist nih ringawt pawh hi thil harsa tak mai a ni a, Tlungvel Club United te an lawmpui khawp mai, an coach leh manager te thawhrim na rah te pawh a ni. Chicks lampang te pawh hei ti hian an ni hi vawiina chicks kan neih. Hmeltha thlan chhuah pahnihte an ni e. Lawmman sem hun an nghak ve a ni. Chuan hei vanduai zawk a awm loh theih lova seng khan pahnih team pahnih hian pakhat zawk zawk kha chak an awm angai a champion an awm angai lo thei lova ni pawh hi vawi khatna finalist an luhna vawi khat final an luhna te pawh a ni ve bawk a tikhan lehpek zelah an tan chona tha tak a ni turah te pawh ngai ta ila. Kan tawrhpui viau na a theihtawp an chhuah bak kha chu tih ngaihna awm si lo a ni. Pawh ni sela pahnihna an la ni tawh tho tho a first runner up ni pha lo pawh tam tak an tla tawh a ni. A ropui lutuk ringawt. Kan final aw di chang pui pui. In zai thiam lutuk ka lo ni. Ka nuam em ka nuam em. Mic battery lo law vangin dawngin man tha lo tlat mai a. Awle lawmman semna hun. Lawmman semna hun kan hmang dawn a ni. Awle lawmna sem lawmman semna hun kan hmang a. Lawmman. Min semsak tur hian GSA President Pu Siam Thara kha Pavilion hmaah hian lo chhuak sela, Semi-finalist team pakhat zawk Keichum VC team aiawh VC Cup Mualpui Chhingchhip 2024 Best Keeper chu Lal dai lova Club United phur vel vel hmun. Cup Mualpui Chhingchhip 2024 Top scorer chu Wilbur Lalawmkima. Thiante te spare parts Mualpui a ni hian VC Cup Mualpui Chhingchhip 2024 Best player chu Lalbiakfela Club United thil vel vengin VC Cup Mualpui Chhingchhip 2024 Runners up te chu Thiangte te spare parts Mualpui te an ni. Trophy min semsak turin kan khual lian. Pu CL Mawia, Manager MRB Chhingchhip kan sawm e. VC Cup Mualpui 20 24 Champion team te chu Club United Thungvel Venghim tan nge. Tlungvel Club United team te an entawn tlak khawp mai hei champion a an lawm zawh ah tawngtaina an nei leh thlap mai a infiamna ah hian tih tak tak hi chuan hlawhtlinna a awm a Pathian nena kan tan kawp phei hi chuan kan chak leh zual thin a ni a mawi khawp mai a lo thlir tute tan pawn.